In beidawng em? Tih lai hi ka hre chak a ni. Commissioner leh Secretary te pawn a thupek te chhuahin hemi District level ang pawha inbe turin Mamit DC leh SP te leh Karimganj District hruai hotute inbe tur pawhin hei order chu chhuah tawh a. Thuchhuah kha awm ringawt mahse taka a hlawhtlinna hmel kan hmuh leh si loh kha chuanin kan tan chuan a beidawn thlak thin a, tunah pawhin mipui tam tak hi kan lungawi tawh lo a ni, a nih takah chuan. Hruaitute hi chuanin kan man tawh ah te pawh khanin dan ang taka sawrkhara thuneitute kuta han pek te chu kan duh e. Mahse kan farmer te, kan member te hi an thin a rim tawh a, he Myanmar kuhva inna Hachhek Tlangdung kuhva a tih buaiah hian gate ah te engtin nge in lo tlan tlang tih te pawn kan han zawt a, ah kan number ten en a ten han tia mahse a tak a nih leh nih loh keini finfiah zel tur a ni lem lo a kha kha chu. Tin kan ram a mi kan thlai thar ngei India ram chhunga awm kan nia India ramah an kal thei lo tlat mai te hi a pawi kan ti a, hei hi a chhan chu Burma, Myanmar kuhva ram dang kuhva kan tlang dungah mi rawn pal tlang a, kan kal kawngah an kal vang a ni. Myan kut hnathawktu te hi an thin a rim tawh a, kan thlai chhar chhuah ngei hi rim tak leh hah taka kan thawh chhuah sa hralh thei lo a kan han awm hi an thin a rim em em a, Ah lo hal te pawh kha a mawh lo va ni. Chu chu hruaitute chuan kan tih chu ni hauh lo va, amaherawh chu mipui thinrim kha an tawng buah a ni mai a. Tin, a thuneitu lampang pawh hianin a police lampang pawh hian kan kutah min pe rawh u an ti thin a, mahse enge keini mansa hi an kutah kan pek ang. An man duh nih chuan Vairengte bul godown ah te khian han man mai sela. Mi zu fun khai sa kher enge an va man duh. Khilaiah Vairengte bulah chhimluangah godown lian tak an nei a, khingah te khianin han kalin kan thuneitute hi han man mai sela. Helaia an farmer te huan sam ngai em em leh a ih mahni huan pawh enkawl hman lo a helaia kan duty reng ai hian ih khing te pawh khi farmer te min puihna ni mai tur a ni a. Helaia kan man sa kher an rawn it hi enge a chhan hi kan hre lo va, a pawi kan ti khawp mai a, kan Zoram kalphung hemi Myanmar kuhva ah hi chuanin ih chu chu kan han tlangkawmna leh ah Myanmar kuhva hi kan do zel dawn a ni tih kha kan thu tawpna ni sela tha nge. Vawiin hi November ni 19 2022 inrinni a ni a, tunah hian Tuidam khua kan awm mek a ni. Thup mai ni maw? Aw, a leitu vai an tawp ta vek a, an mangang ta em em mai ni. Chu chuan zirlai chawmtute, zirlai hmun hrana chawmte, kuhva huan samna turte, ei leh bar engkim mai khawsakna kha a nghawng ta vek mai ni. November ni 17 ninga ni khan Kawrthah ah hian kuhva ro phurh man a ni a, kuhva ro mai ni lovin contraband eng emaw thil Nge ni phal loh thil an lo dah tel bawk a, chungte chu a nih avangin Kawrthah Police Station hei kan thleng ho rup mai a ni a. Hetiang a kuhva ro, kuhva ro an tawlhna ah hianin contraband thil a awm ang tih hi mi tam takin an sawi thin a nia, contraband han tih chu phal loh thil an tawlh ru tel thin niin kuhva ro mai ni loin thil dang an tawlh tel thin a ni tih hi rinhlelhna lian tak tun hma atang khan a awm thin a, amaherawh chu man chat hi a awm ngai lo ang reng khawp mai a, hei tun tumah hian an man tel ta tlat mai a, chumi ni vang chuan helai hmun hi kan han thlen chilh a ni pakhat a, hei an hawng mek a, helaiah hian hei truck lian pui mai Ashok Leyland truck a ni a, helaiah hianin kuhva ro te khati khan a thup nan khan e-scoot te kha an han hmang a, chung lamah e-scoot te an dah a, a lian ngang mai a hei he truck hi truck lian pui mai a leng hnem ngawt ang. Hetiang thil hi an tawlh thin nia. Rinhlelhna a awmna hi a rei tawh a, a taka han man chatna a awm thin loh avangin i tam tak chuan chutiang a awm lo vang, chutiang khatiang an ti a, kuhva ro te pawh hi sawimawi pawl ina an tan chhan ve kha a ni thin a, amaherawhchu hei an lo telh ve fo mai tih kha a rinawm ta a ni. Awle, tih hi ni ta sia, enge ni i ngaihdan leh khawngaih min han hrilh ve ta che. Aw hei, vawiinah tihian a hmun kan zuk thleng a. Hemi kudam en lai hian ka tel ve a, tichuan eh a chhiar turin hlawhfa kan la a ni. Khami ni khan a bag awm zat chhiar tur hian hlawhfa kan la a, tichuan a hlawh eh kan hlawhfa lak te pawhin chhiar harsa tiin an bawk vak lut a, eh A average tura kha kan la tawp mai ni. Chumi ni pawh chuan a bag hrang thliah thliah chhiar thei ni loh vang khan bag sangkhat chu awm tling hrim hrim a, bag sangkhatin ih i record mai ang u tiin ih kan inrem a ni. Chumi ni pawh chuan tichuan. A chunga tawng teuh hle tihna a ni maw? Aw, a chung tawng deuh thawk khian a chung karah khian ih mihring leng ang vel chuan a awm a, chutiang vel chu ni a. Tichuan ih vawiinah hei kan zuk hmu leh ta a, ih a hnung lampang phei chu a lo ko vek tawh ang tluk a ni a, ih a rilru nat thlak a ni vawiinah hian. Ih chulai chuan kan sawi duh chu ih khami ni khan SDM te nen kan ni a, OC kan hmun OC a tel bawk a. Tichuan he tala hi ih tihian sorkar in a kal a, ih kan hriatpui na in a chhunga kuhva bo thuah hian ih a lo bo palh a nih chuan ih a OC pawh ih a neitute pawh mawh in phur ang tiin kan ih kan official te chuan an hrilh a kan hriat lai ngeiin. A neitute an awm ve mi? Aw a neitu nu hemi kudam neitu nu hi awm ve ta a ni khami ni khan ih ih vawiinah ti hian a lo bo teuh mai hi ih khatih laia kan hmuh ang a lo ni ta lo hi a rilru nat thlak a engati nge ih in in ring tawk taka thil kan kalpui laia ih heti lai kan man sa em ti mai teh ang man han ti la kan official ten tia an sil tawh hnan tawh laia ih a bo thlau hi chu ih a ngaihtuah thei hi chuan ngaihtuah hun kan ti. Ih action lak ngai a awm a nih chuan ih action lakna turah hian kan sorkar hian action a lak a ngai kan ti. Chumi ni lo nih chuan ih kan mipuite hi ih kan indang zo tawh lovang tun atang chuan hei pawh hi hal an rilruk tawh a, a hruaitu kan nihna ve der der atangin kan inngen a, he ni love official ten sorkar in min ngen a, official te nen ti hian kan kalh dawn e kan ti a, a bo thu hi mipui hnenah hian kan puang zar ngam ang em keini hian ih a zahthlak dawn lutuk. Chuvang chuan kan mipui thinrim hi vawiinah hian ih kan dang zo ang em? Heng lai ih godown a ih awm thliah thliah ah hian an che mai ang em tih hi kan ngaihtuahna a thleng phak tawh a ni tunah chuan kan mite thinrim hi kan dang zo ang em tih hi keini chuan kan ngaihtuahna a thleng a ni. Kan zuen lai khan inchhung hemi in lehlam luahtute hi kan va luhkhung a, helai hi a hawn thei em? Kan ti a, hawn thei loh tia a lehlam nen sawn a inkal pawh thei lo maw? Kan ti a, theih loh an tia nuchang pakhat a lo awm a, mi bedroom a nih kan ring a, khatia a neitu nuin a theih loh a tih chuan tih lui chiah kan ngai lo ni kha mini pawhin amaherawh chu hei vawiinah kan zu hmu a, a lo inpawh vek si a, thil inrek hi chu a awm a ni, eng emaw ih. Thil eng emaw inphum ru hi chu awm a ni tih hi vawiinah hian a lang chiang ta viauin kan hria. A thinrim thlak khawp mai vawiinah hian tih kha eh kan sawi duh hrim hrim a nih chu. Aw Pu Kanana a nih hi engkima min lo buaipuitu ka zuk hrilh hmasa ka nia tun tum kan kal tur hi. Ni hei kan buaina kha kan hut aṭan an sawi ta ril rei tawh bawk a ni. Mahnia ben kan neih dawn te pawn DC ah meeting kan nei a, kan hruaitute kan han kal khawm a, chutah pawh chuan kan farmer ho chuan mittui tla Kei pawh ka tawng hlei thei lo ni chumi nih chuan tunah pawh hei ah sorkar in a rawn kal a, khawthlang pa in mipa chhungkhat pa tlangval en kan duh tawh lo ve tia kan au mawlh mawlh lai pawn an la rawn kal a kan ben lai pawn kan ben loh sai tia kan chhinchhiah sa pawh ti hian an bo chu a ni a, tunah hian ka rilru takah chuanin eh Mizoram a bikin hachhekah hian law and order. Awm lo ni ber pawhin ka hria kei chuan Home Minister pawh law and order keng kawh turin hma deuhin hma deuh deuh tawh ah kan han ngen tawh a, June July thla vel khan a nih chu July ni ruk chungah te pawh chuanin tun thlengin tun dinhmun hi kan la thleng a ni a, a rilru nat thlak pawh ka ti a, zah thlak pawh ka ti a, ram leh hnam tan pawh zah thlak ka ti a, mi ah state dang Tripura lampang hmut hmuah te Assam lampang mit hmuah te pawh hian Mizo nih hi a zah thlak ka ti a, Kristian nih pawh hi a zah thlak ka ti a ni. Chutah chuanin kan helai hachhek mipuite kuva chingtute hi a bikin kan per capital income te pawh hi an chhut tel a, sang a hetiang harsatna thlen kan thlen hma phei chuan average in sang tak a ni. Mizoram pum angah pawh a mar chu tunah chuan hetiang hi kan han ni a, a sawi hian a hriat loh a, ka ngaihdan takah chuanin ih tunah hian kan sorkar hi a awm a nih chuan dan lo a sumdawnna hi nge atana dan a sumdawnna tih hi ka zawt duh a, a chhana pawh kan hmuh thuai ka ring a, a nih loh chuan kanza te a zu te a chhung ila a inang reng alawm. Tih hi mipui tam tak rilru pawh a ni a, ka rilru pawh a ni kei pawn. Chuvang chuanin ih dan loa sumdawnna hi a lal zawk dawn nih chuanin a helai a hachhek constituency a nih loh pawn a kuhva chingtu te tal hi chu ih Assam lama maw khawi lama min rin lut mai sela kan min thi min thiar filim mai se kei chu ka duh rum rum mai. Ih heti ang hrim hrim a kan nih dawn a kan ding chhuak zo dawn lo nih chuan kha kha ka tawngna dem ka chhul a mahse ka ngaihdan dik tak kan sawi nih chu. Pu. Awle, thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, video kan hmuh ang khan Hachhek bial kuva chingtute mangang au rawl kha hriat a hreawm hle a nih kha. Kha thil thlen hun kha kum 2022 mnf sorkar lai kum thum lek kal ta ami kha a ni a. A hun a la rei loh zia kha kan hre vek awm e. Tun atanga kum thum kal ta lek chu hun la rei lo tak a ni. Khati hun laia Mizoram sorkar mnf khan a ram chhunga mipui mang ang au aw a hre reng a, nimahse hachhek pian mipuite chahna nasa tak erawh a hnem eih lo a. Hnem a hnekin Mizorama rorelna sang ber Assembly Session-ah Home Minister-in Khang kuhva tawlh rute kha lo dan sak a hnekin mit an lo siai khum tu a sawi ta siah mai a nih kha. Khati hun lai khan hachhek bial chauh an tap lo a. Zoram mipuite khan kan tuarpui a, kan lo ṭahpui tlawk tlawk a nih kha. A hun a la rei lo hle mai, kum thum liam ta chauh la ni. Khatiang taka hachhek bial mipuite lungngai mang anga siamtu kha tunge kan hre vek awm e. Chutih lai chuan FB ah te kan leng kual thuak thuak a, he post hi ka hmu a, rilru a khawih zawk mai a. A ram chhung mipuite lungngaia rum tirtu sorkar lo la tan tlat tute hi an inenfiah thei ngang lo a, zahna hian an nunah hmun a chang lo a. Zoram mipuite zah derna chhe te mah hi an nei lo niin a lang a. Mi tam tak zaka an kimkit chawi chawi laiin Mipuite zia an hre chiang viau zawk nge ni? Bum theih an la inring em ni zawk le? tih hi ka zawhna a ni a. Eng pawh ni se, FB Save Mizoram group-ah hetiang hian an lo la post ngam a, chu chu kan en ho dawn a ni. A theih chuan comment section lama a tha zual te pawh kan rawn thur chhuak leh dawn a ni. Save Mizoram Save Mizoram group-ah hianin ram zawngte inti hian Hachhek bial kuhva kut hmanna mla Pu RR-a boruak a lian hle. Kum 2026 kut hmanna tur atan nuai sawm a ruahman rup mai le, a ti a ni. Hetah hianin ni e Pu RR-a hian thusawina te a nei a, bialtu mla a ni angin a tel a nih hmel a. Chamtea kauh kauh inti hian point sawm lai a rawn ziak a, a thusawi pakhatna chuan Pu RR-a thusawi pakhatna chuan kuhva kut hmangtute chibai vek ule. HBKCP, Hei awmzia chu Hachhek bial kuhva chingtu pawl tihna a ni a. HBKCP ten bialtu mla hi kut thlengtu ah an ruat a, sorkarin a cancel, sorkarin CM programme ah thusawi turin an ruat duh lo etc tih ang chi hi sawi tawh lo ang u, hlim takin awm ang u. a ti a. Tichuan, a thusawi pahnihnaah hianin kuhva kut 25 tan hian cheng nuai sawm ka lo inring ve a, mahse sorkarin senso atan cheng nuai riat a tum tih ka lo hria a, sorkar chungah bialtu mla ka ni angin bial aiawhin lawmthu ka sawi a. Kum in kut atan Hachhek bial kuhva chingtu pawlin indaihlohna cheng sing riat an neih thu min hrilh a, hei hi cheng nuai sawm ka lo ruahman atangin ka pe mai ang, a bak chu nakum lam atan ni se. Ti a ni. Kum thum kal ta kha chuan Hachhek bial kuhva chingtu pawl ten harsatna na men lo mnf sorkar avangin an tawk a. Mahse tunah hian mnf bialtu mla an nei leh mek a ni. Chu chu a ni a, mnf ten duh tawk a an sawi sak tawh hnu an kut kawih leh cheng tam tak an lak luhna tur daltu mnf sorkar hi An la duh cheu dawn em ni le? Ka hre tawh lo a, engpawh ni se comment section lam kan en ang a, comment section pawh hi a tha khawp mai a, kan chhiar dawn a ni. Umm, chhiar phawt ang. Pakhatna chuan Chenkual Samuel tih na nge Esmuel tih hian kha chen mittui tlaiin an awm a, tunah an thawrah an seng ve thei ta cheng a, an mita mittui luanna em pawh a reh famkim hma chuan an mittui tlak chhan kha an theihnghilh bik mai dawn em ni? a rawn ti a. A hnuaiah hian Zova siak eng hian Burma kuhva ro tawlh ruk mit siai ve lotu sorkar hnuaiah chuan kuhva chingtute pawh an hlimawm hle mai a rawn ti a. Umm, Thanga CZ chhak chhuak hian kuhva kutah RRR-a'n par chhuan a tum em ni? Zahna chang hre lo hian kuhva tawlh rukah mit siaitute kha an ni lawm ni? a rawn ti ve a ni. Tichuan, a dawt lehah hian Prince Alexa hian sorkar tur dik tak an sorkar takah chuan kut hnathawktuten a hlawkna an hmu ta a. Zorama sawhthing leh kuhva hralhna vangin kohhran tinah pawh sum lut a tam an ti a. Zpm sorkar hi chu keini kut hnathawkten kan chhawr em em a ni, a rawn ti a ni. Ngaihzuala fanai hian. ZPM a sorkar meuh chuan kuhva tawlh rukah mit an siai ve lo a, kuhva tawlh ruk te a lo bo ta a, smugglers ten FIR an theh lut ta lo va, kuhva chingtute, kuhnathawktute an lo hlawk ta a, kuhva kut te hial an lo siam ta a ni. Engtin nge RRR chu a tel ngam zawk le? Zah tawrh hi a chak ve a, an ti a, an rawn mention sap sap a, a dik chiah mai, a dik chiah mai an rawn ti sap sap a ni. Sangte Renthei hian Romawia party chuan mahni lukah mit kan siai an tih kha. Engtin nge kuhva kutah a inhnamhnawih ngam zawk le? A awm lo hran lo e. Mnf pawisak nei lo, zahna pianpui vak lo kha a nia, ti a ni. A dik khawp ang hei pawh hi. Jerson Lalhmunsiama Ralte Colony hian an sawrkar laia kuhva chingtute harsatna bulpui ber kuhva tawlhrukna sukiang thei mang si lo. Zpm sawrkarna hnuaiah kuhva chingtute harsatna bulpui ber a zualzapui sutkian an han nih saknaah an harsat sutkian saktu ang hrim mai a, a over thlak a ti a ni. Victor Uahlang hian Hachhek bial mipuite u, kut hman nana nuaihsawm nge in mamawh kuhvarah tha taka in hralh theih kha ngaihtuah chiang rawh u. Mnf sawrkarah kha chen in lo chep tawh. In thawven huaiin a lo thlentu hi zpm sawrkar asin. Mnf hoten an hrek cheu a, in mang anna pawh Zoram mipui hriatah in puang chhuak a nih kha. Ui leh zawhte pawn anmahni hmangaihtu an hria. Nangni hringmi leh lek phei chuan haider tur zia zang in ni lo ve, a rawn ti a, hmangaih takin a rawn ti a ni. A comment zawng zawng hi kan chhiar seng dawn lo thui dawn lutuk a, khami chinah kha kan han chhiar anga. Tichuan a tawp nan Minister Pu Bilal Chhanzoa thusawi hi in ngaithla teh ang. Vawiinah hian mnf kha la sorkar zui ta se kan ram hi engtin nge awm ang le tih hi point hrang hrangin sawi zauh ka duh a. Chumi rual chuan zpm lo sorkar ta kan ram tana a hlut zia te pawh han peh hlek hlek ka tum bawk a ni. Pakhatnaah chuan thluaka sum lut hripui a thang duang zui hle ang. Mnf sorkar lai kha kan hria anga kum nga kal ta chhung kha a a kal zel thil hlui lam kha chu sawi thui lutuk lo vila. Mipui tena kan mang anna em em chu ram hruaitu te thluakah suma lutin kan hria a nih kha. Kan chi aia kan mang anga tih vak ngaihna kan hre chuang si lova. Ram veitute an au chhuak a. Khatiang dinhmunah khan Zoram kha a awm a, chu chuan mipuite thinlungah sorkar thar hmel hmuh chakna a thlen a ni. Ram hruaitute an eiru thin niin kan hria a, mahse zpm a lo lan hun chuan eirukna avanga Ram hruaitute demna, ram hruaitute avanga rilru natna hi a tla hniam deuh lo maw han ngaihtuah teh u. Thluaka sum lut hripui a thang duang hle ang ka tihna chhan pakhat chu an hun lai kum nga chhung khan pension tih fel sak zakua 32 chauh an nei. Keini ah chuan kum hnih pawh a tlin hmain pension tih fel loh beidawng mang ang ho kha Sing hnih sang thum kan ti fel hman tawh a nih chu mawle. Mnf kha la sorkar zui se chuan pension la thei lo mang ang hi hmuh an hrehawm khawp ang. A dawt leh ah chuan mnf kha la sorkar tlang ta se kuva tawlh rukin par a chhuang sang zel ang. Kuva smuggling kha a a ngam pah em a ni. Champhai lam kawng te kan han zawh a, kawngpuiah truck a ding khep khup a, mipui ten eng nge a chhan kan ti a, social activist ten court ah te an khing a article te an ziak a, kan inhnial luai luai a, a ti theitu sorkar ber lah chu kut a kuang kuah a ngawi hmak mai si a. Zoram mipui kha kan mang ang a ni. Khawthlang lamah motor te an hal hluah hluah a, mipui te a inrin tawn lohna a nasa em em a ni. Chutiang chhumpui mang anna chuan kan ram kha a luah a, a hrehawm khawp mai. Sorkar zui phei se chuan kha ai khan a nasat ka ring. Mipui pawisak lohna kha a nasa khawp ang. Chu chuan kan ram hi a kiansan ta mek a. Vawiina kan hmuh taka chu enge ni? Hachhek tlangdung kuva chingtute chuan an lawm thusawi nan Chief Minister leh Soil and Water Conservation Minister Pu Chate hoin khawthlangah Kuvarah Mizo thar an hralh thar an hralh that tak avanga lawmna programme siam te an tum ta nih chu mawle. Hachhek tlangdung kuva chingtu ten crore 50 kan lei an ti a nih chu. A va ropui em? Hnuk a ulh a ni. An lawmpui awm khawp mai. Kan Home Minister Pu K Sap danga pawh an han chirh theh viau thin a. Kuva tawlh ka ti rem vek anga ti, khawnge? A rem leh rem lo chu kuva thartu farmer te khalh dan in a chiang mai. Khawtlang mipui te hian anmahni hmangaih tak tak tu chu an hai ka ring lo. Mnf sorkar lai te khan an minister leh mla chhuan vawr ten khawtlang mipui te an han hnem ve thin a. Zak kep nei chunga hnem kha chuan awmzia awm lo a ni. Kuva an hralh theih phah chuang lo a ni. Keiniah chuan crore 50 man an hralh tih kan hriat hian kan pocket ah a luh ve leh ve lo lam kan ngaihtuah lo. Kan lawm ngawih ngawih a ni, Van Pathian hnenah lawm thu kan sawi a ni. Hei hi kan ram damna, kan ramin a hmuh chian mek a chu a ni a. Khawthlang mipuite khuan bumtu party hmel, A tak taka hmangaihtu hmel chutiang chu an thliar hran thiam hi ka ring riau a ni. Sum leh pai neihna hmanga mipuite chhia leh thahriatna hmang thei loa dawi at te, chutiang hmanga politics khelh te chu kan ramah hian liam zel se kan duh a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atana video kan tihchhuah theih chu a lo ni leh ta a. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah in hmuh dan leh in ngaih dan te min lo tarlan sak theuh turin in khawngaihna ka rawn ngen a ni. Like, comment leh share te tin min la subscribe lo te pawhin min lo subscribe theuh turin in tanpuina ka rawn ngen tak meuh meuh a ni e.